ole tun tuma chuan mihring ko chhunga thil sang an hmuhchhuah te kan tar lang dawn anga mak iti ngei pawh ka ring tin heng kan tar lan tur te hi mani thawa ngai dan lo siam mai tur ani mihring tuisom hnih nei to ran le ramsa ten tuyen nei thina mihring ero in tuyen nei ngai lo ti chu thil chiang sa ani ama ero chu thil mak tak tak khi khovela hian a thleng le thin kumsang hi som pariat khan international media ten mi panau pang Indonesia mi chuan tui anei thin tian tar lang he mi panau pang hi akmalani in Goa Indonesia cheng kumsang hi som paru atang khan tui som ni anei to a tui zen zen ngai lo thung heng a tui te hi ar tui nen ai nang hle a akmala pa raslia chuan a fa patui chu a hma in ati ke to thu soya a thena chuan a chung mu hi a om lova then khata ero a chung mu in a khat vek thung ar tui pa ngai ang ani lova ma se ar tui nen chuan in an na lai an nei tho damdo ina voitam tak akal to a doctor ma a tui voi ni anei to ngeng he doctor te chuan he thil hi mak an ti hle a thil thei lo ani an ti an rin dan chuan ar tui hi akor nen a e ni ang an ti ya ni masela akmala le apa in doctor te thu soi chu an pompui lo akmala pa chuan afa pa in ar tui chu akor nen a e ngai lo ti soya ingwangin nge ai ngotang ti na soi bok ar tui chu akor nen na e chu thil a thak tak ania chu ti lain mihring tui lo nei po chu thil oi lo tak ani bok doctor te chuan akmala hi da sangin zir chian na neyan tum ane magnet no pangte chuan magnet ball hi infiam puinan an hmang thren kumriat chawa upa me chenau pang indiana mi chu damdoina kalin a omanom lo thua soya ti chuan x-ray ti sak ania ataksa chunga chuan magnet somthum don hmuhchhuah ani kumriat chawa upa ni awangin magnet hi suite moti in alo e ani magnet ni phung chu kan hre thawang chu ataksa chunga magnet chu ain hip tona hei hian apum chu atina lo ne vani thak deuhin me cheno pang hian hre na nei mi rovin doctor hena chuan engkim a hril veka ti chuan apum chu zaisak ni in apum chunga magnet om zong zong chu lak chu vek ania magnet hi apum chunga mun sang sanga alo omdar ani apa chuan he thua hriat hian mak ati hlea afanu chu me chefing takani thu soin zirna po a+ le b+ lir muthin ni in hetiang thil a thlak ti thei tur hi ani lawati ama le anupuin hetiang ti lo tur hian an hril thin ti soya ma se an zirtir na chuan magnet angai na chu anhe ngang lawani nge company he magnet sim tu te pon no pang e tur ni lo ti chu magnet bo ma chuan an ziak tel bok cobblestones hi kong siam na ta na lung an man thin hi ania e tur ta na siam chu ani lo chiang ni masela hei hian mi then khat chu ati fin pha chuang lo kumsang ni paruk khan tleirol chaina rama mi chuan cobblestone somni chuanga e enge mothila abil pa nen in nial na anneya chu la thu takin cobblestone somni chu a e ta ane apompui chuan olsamte in apai choi thei aringa ni masela lung ani miawa wangin chu tiangin alo olsam haulo ni engemaw zat nuwa apum chu na ti hlea ti chuan damdo ina akalta a apum chu zai ni hnuin lungsom hni chu lak chule vek ane ama ero chu online na cobblestone ei hnuin engtia omtur nge ti chu a ena mase engchan na ma a hmu zo lo ni fa ten an lo la ei lo pawnia nge cutlery choina na manrua kan man thin te fork le spoon te hi cutlery chu ania cho kan ei lain kan ka a cutlery te hi alut nge ya ma se kan pumpui chunga lutur ero ani lo thung Margaret Dolman Netherlands mi hian he thu hi alo shelo nge ni khat chu damdoina kalin ataksa chung lama na nei ti asoya x-ray chu man mo taka nei ngal ni in doctor ten until mo chu mak an ti hle alan dana tang chuan la khui thei ani lo pon squid a e ni om tak ania mase alo ni lo ama ero chu thilrin lo lam dai choina na man ro kan man thin ta chu alo e zok alo ni
cutlery set pumpui man ruwa somsari pariat chu alo eya fian te chem te le chaw fian te thlengin he x-ray hi adang lamin mi te makti a hloa ani po hi vane thlak takin zai ato nuwa henga thil eite hi an la chuak le theivek ane nima sela engwangin nge hetiang thil hi ai chok ti in zona adong tam ta hlea a chan na chu a ching lo viau na in that's doctor chuan ngai dan anei thiama an soidan chuan disorder pika ave ni an ringa pika hi disorder wang tak mai choni lo thil dang ei chak lat na petuania hei hi mecharai la ya phei chuan a thleng fo thren ama ero chu margaret hi arai lo pika nat na ve tu te chuan bol hlo le thir te hi an ei fo thrina chu wangin margaret hian pika nat na hi avenia an ngai ane belt hei ve thung hi chu thilmak tak mai india rama thleng ane mi pakhat aming anjuran sa chuan fristula natna avea mase hei hi an thri chu main man lai ti bin na tang kha niturin an ringber a oma chuan nomlo na riau aneya nima sela an zai nuwa thil oi om lo deuh mai an hmuhchhuah a om chunga chuan fitriat a sei belt alo om reng maya engtinemo a chunga hian belt hi a om ringot ane atira chuan angai na an shelo hle tb chu anilo chianga belt chu an la chuak zo ane anju a hi a har nuwa ama ngei pon mak ati tak zet doctor te eroin rindan an neya ahmada in anju a hian car accident a tok to a chuti lai chuan engtinemo atak sa chunga hian belt chu alutani an ring accident nuwa doctor ten anen kol tho chungin engtinemo belt chu an hmuhkan ani mai thei thil thei ni in alang lova mase chu chu doctor ten an soidan ani miawa thil mak tak chu ani ve shim shim 3 kanau panlain kan riat photo ka ring apple mu ye chuan iko chunga alo tong mai ang te hi ama ero chu thil thleng tak tak ero riat tur aum lem ngai lo nima sela russian pa artyom sardoki na hi hanso tala ani chuan hril tur ani nge yang che nikhat chu artyom hi an khuwa damdo ina kalin a omana thua soya chu baka akhu zongin thisen akhu chuak train doctor chuan cancer engemotak ani nge erin thua soya mase zaituma ma an lak chuan thil dang lam deuh mai an hmuhchhuah a chunga chuan thing inchi thuma sei a chuwa pa thang mek chu an hmu artyom hian ako chunga thing thanglai mek chu alo kol reng ane doctor te chuan atira an mit vaimo antia chemical engemo hi blood pala in ngain hei hian thing hi a hmu sual tira an ngai ane nimasela damdo ina na thok zong zong deuh tho room chunga an biak noin thing chu atak nge ni te ang rechua doctor te chuan an rin danin artyom hian thing chi hi engtinemo alempal anga chu chu achua pa lu thla in aron thang lian ta nia an ngai ane he thu hi a thlak viu mai theya doctor te thu soi chu kan rin tlang pui thin kha nail hei ve thung hi chu colorado a thleng ania makpo iti ve nge yang nikhat chu putar pakhat break sanchez chu doctor hena kalin abeng chunga na thuwa rila doctor chuan thildang lamte chiam hmulo awangin mri scan chu tia tumta a ama ero chu test chu anzo fel theilova break satan hian anat em wang ane hei hi achan chu mri khol le thir ain pol theilowang ane ti chuan alandanin break sa hian aluwa thir alo kol reng maya doctor chuan hei hi ashelova kaltir mai tumlai chuan preksanhar tanga inchi khada sei perek lor chu amua mri khol chuan aum na mun chu sonin ashoka atlak thak tira ti chuan akhu chua thei pha ane doctor chuan kum engemaw zat aum thei thu soin engtin nge aluwa aum ngo thei dan chu an thabik lo fish hei po hi adang dai le vio nikhat chu indian mi pano pang pakhat luya ain fiama mi pano pang hi anil borela ane hetia infiamna ane zo nu hian thoklama harsatna atoka ti chuan doctor pan pui ngal ne in achuap endignan bronchoscopy ti ngal ania achunga chuan centimeter kuwa sei
sangha no pangte chu ba chuan mu ani sangha hi anman na hmun nge ya no pangte hian a chu le ani medical instrument he thil hi Montreal Canada thleng ania amak le view mai zai ato atanga kartam vaklo aral nuwa Sylvia Deuh pian apuma na nei zeu zeu reng maya atira doctor chuan zai to wangani kha thilpa ngai ani ya ti in lo shila imasela thani aliam nuwa in soisel na anga to ema wangin x-ray chu tia du ta a until hmuhchhuah chu mak anti in anzak bok metal plate centimeter somthuma thui apuma chuan hmuhchhuah ani surgery nei chungin metal plate hi pumveng tura da thin ania surgery hi zo fel ani hnuwa ero da son le thin ani ama ero chu Sylvia bula ero adang thung nima sela vani thlak takin metal plate la chuak tur hian surgery nei le ani he thil chungchanga hian Sylvia hi alung oilo hlea ama zaitu doctor te hi an hna tangin ban po lo tok se thilmak te chiam ani lowang chu ole tuntuma tan chuan khati zong kha ani ye ingai dan comment lama lo soi vela he kan tar lan ta ka te hian eng thil hi nge makbera i shiat le like le subscribe ilong het ve don ye